tuna hian Green Gringer Shopping Arcade anti hmun hei Tynemouth Newcastle America hmun hi hei han en mai chuan Biak In lian tak mai nia chuanin a chung han luero chuan an lo inkhawm to reng lo mai a tiang hian sumdawnna hmun atan an lo hmang tawh zawk ani ka hmu lim chuan ka ril ru na ngoi mai a chan chu kum tam takal ta khan hmun hemi Biak In hi thlarau bo tam tak chhanchhuahna tan de po an lo hmang nge yang ti chu arin omani ase hei achung han ena han achung ni chen khan ka valuta achung ngala chuan sumdawnna chi hrang mai shopping mall ang hianin an lo siama achung lo vel hi yang khanin hmun kil khor taka phei chuan hei taksa in chut rialna tatu an tiang chi te alo oma tiang hianin achung han lu hian beauty salon chi hrang le ami jewelry le grocery chi hrang mai te zot na hmuna oma thom na dor om boka tiang chuanin kat te po an zor bokani ril ru hi anangoi ni tiang hianin Biak In saprama hian hetinga sumdawnna hmun atana shopping mall atana shopping center atana an hman chau ni lo sa kodangina an lei saktak Biak In te mu Biak In te han mu phei chuanin ril ru chung ril takin kan trap lo thei lo ni chen khan achung chu ka han bel chianga ka valuta yang khanin kitchen in lam thil te po an zuar tel boka yang chuanin hmun hi sumdawnna hmun atan an no hmanga hian Tynemouth Newcastle Tynemouth tuipui kam bullo ko omani chuan hei Biak In chevela hian tiang hianin ho henglai vel hi a center mun lai tak ani ve tiang hian Queen Victoria limte oma somi an hnung lama park so lo war memorial lungphun te om boka so ta kan hmu thei tina son nungami somo kumsang khatle zakwa somthum pakwa chawvel le somni panga inkar Second World War hunlai war memorial lungphun om boka yang hianin kami hun alo thena piang khanin hemi huna hian an pungkhawma hun serte mangin sipai lam ilo bel da po mu tur om bokani chuan helai hmun hi Tynemouth tuipui kam hmun nuam tak mai ni a Tynemouth tuipui kam hi Newcastle huam chung om ania chuan Newcastle khopui tang point an halo le metro in dakar chan be bel kal ani chuanin helai hmun hi anom mai ba ka Tynemouth fish and chips hi atui in an soya chuan kumma salama khanin ka kumma salama tum khat ka kalin kaleya ka ei ve to atui taka yang hian hmun a che vela hmun lo tang point hmun dang tang point fish and chips ei tur ngot poi hanin an lo pane ti in website ten kada chuan kan hmu ni le tuna kan hmu hi Green Gringer Shopping Arcade ania an soitang khanin tun ma Biak In ropui tak ani ngei po arin oma chuan achunga hian hmun hi lian zaw tha maya tiang hian amaro chu achung han luero chuan sumdawnna hmun atan an lo hmang to ril ru na ngoi mai ni hianin achung lo vel an hmu chuan ril ru takin kan room lo thei lo ni hemi hmun hi Tynemouth Newcastle ani